Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu ngaihtuah tam tak kara hlimna thuruk tih kan ngaithla leh dawn a ni. Tukinah hian he thu hi Lalpa nen kan inpawlna, personal devotion atan kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain Psalm number 14 chang 19 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Ka rilrua ngaihtuah tam tak ka neih lai chuan i thlamuanna te chuan ka nunna hi a ti hlim thin. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tunlai chu ngaihtuah ka ngah deuh a, thil tih fel nghal vek theih si loh. Rilru kam kitu eng eng emaw min kap ve run si hi a awm a, taksa nawm loh nen a inmil lo ve hle mai. Hetiang hian i awm ve tawh thin ngeiin ka ring. Mihringte min ti chau nasa bertu hi thil pahnih a awm a ni. A pakhatna chu thil vei kan ngah thin hi a ni a, kan ngaihtuahna kan hmang nasa lutuk a, chu chuan kan thinlung hi a delh rit a, kan restless a min ti chau nghulh thin a ni. A awmzia chu Lalpa kuta innghah dan kan thiam tawk lo, engkim mahni in tih kan tum, kan ti seng si lo ni berin a lang a ni. A dawt liah chuan kan tawngtai tlem han inchhut teh le. Nimin khan veng zat ngei tawngtai le. Chaw ei dawn leh mut dawn tawngtai chhiar tel miah lo la, niminah khan veng zat nge i tawngtai le. I tawngtai miah lo hial zawk em le? Blaise Pascal chuan kan buai em em fo na chhan hi chu Pathian kan pawl tlem vang a ni a ti tlat a nih chu. Lalpa chhiahhlawh hlu leh ropui tak mai DL Moody a ten Tih tur ka ngah e mai darkar hnih tal ka han tawngtai phawt ange an tih thin nen chuan kan inang lo viau hlawm thin a ni. Keini chu kan tih turin min delh chau a, kan tih turin kan hun zawng zawng min chhuh a, Lalpan hun kan lak atangin a chang lo zawk thin a. Lalpa nen kan inpawlna chu chuan a dal tlat a, chau lo chi hi kan ni lo fo va ni. Lalisuan Mari hnenah, Mari, thil tam tak i ngaihtuah i buai a nih kha a tih ang deuh hian Lalpa ke bula hun hman tam kan uar hunah kan buaina te hi a la zia deuh mahna le. Chuvangin tukinah hian kan thupuiah pawh kan hman ang khan ngaihtuah tam tak kara hlimna thuruk kan tih hi Kan tana a pawimawh hle dawnin ka hria. Pathian thu kan chhiarah khan Sam ziaktu khan a testimony hlu leh ropui em em heti hian min ziah sak a nih kha. Ka rilrua ngaihtuah tam tak ka neih lai chuan i thlamuanna te chuan ka nunna hi a ti hlim thin tiin a sawi a ni. Lalpa thlamuanna leh a thu reng reng ngaihtuah hman lo leka sum men a men te pawh hi thil awm thei a ni a. Hringnun zangkhai leh hahdam taka hman dan hi kan Bible-ah hian a lo awm reng a ni. I thute chu a chhuna zanin ka ngaihtuah thin tia Sam ziaktuna sawi angin, kan tih turah ringawt ni lo Lalpa-ah kan ngaihtuahna te pawh hi kan pek thin a tul a ni. Kan hna tulah chauh kan rilru pe lovin nunna leh hun min petu Pathian thu leh a thlamuanna thute hi Kan tana hlut zia ngaihtuahin chu lamah chuan kan ngaihtuahna Pathian lamah i pe ve fo vang u. Kan nun hi Pathian thu hmanga chiah hnawn fo a nih loh chuan a ro mai thin. Lungtat mah in chem tah hriam nan a ti hnawngtu tur tui a mamawh a nih chuan nang leh kei pawhin chak tak leh sawt zawka hna kan thawh a, hlimna thuruk kan chharchhuah zel theih nana i thlamuanna thute chuan ka nunna hi a tihlim thin tih hi kan testimony a nih ve ngei theih nan Lalpa leh a thu-ah kan ngaihtuahna kan rilru i pe ve fo vang u. Kan tih turah ringawt rilru kan pek chuan Lalpan Kan nunah leh kan hunah hian chan reng a nei dawn lo a ni. Lalpan kan nunah hun a chan lova, amah pawlna leh a lama tawngtaina rilru tak tak nena nei tura hun kan nei lo a nih chuan ringlo ho nen enge kan danglamna vak awm chuang ang ti rawh u. Chuvang chuan hun min petu Pathian hian Ni khatah darkar 24 theuh min pe a ni. Chutah chuan amah pawl nan, keimahni nun inchawm let nana engtiang chiahin nge Lalpa tan kan inphal ve dawn? Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah damte in min kai tho leh a, i khawngaihna leh malsawmna kan dawn te avang hian lawmthu kan sawi nawn leh e. Tukinah hian Lalpa ngaihtuah tam tak kara hlimna thuruk tiin i thuchah kan puang chhuak leh a. Tih tur tam takin nitin min hmuak thin kan ti zo seng lo. Nitin a thar zelin hnain min hmuak a, Lalpa tul em em hian kan hun kan hmang vek mai. Chumi karah nangmah ngaihpawimawhna i miten kan neih thar leh a. I thlamuanna thu leh i thute kan tana tangkaina leh a hlutna te ngaihtuah chunga nangmahah i thlamuanna thute avanga lawmna, hahdamna, hlimna kan chan thar zel theihna turin he thu hi Lalpa min fuihtu atana kan za tan malsawm leh ang che. Min hmangaihtu Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.